Chibai ule, vawiin ni 26 March 2022 ni hian UK Vanlalsanga thi hnu tho leh ani hi cancer avangin hun rei tak mai damdawi inah a awm a, tah chuan doctor te an beidawng a helai South Phaileng ah anmahni inah thi mai turin an rawn hawng a an rawn hawn kawngah pawh hian lirthei ah pawh phurh ngam a ni tawh lo va chu laiah chuanin branch yma South Phaileng te pawhin a kan khaw thenawm Zotui tlang atanga tawlana eh va zawhna helai an inthlen pui hi an ni a chuti khawpa natna lo tuar tawh chu a ni a vanram te han fang a Lalpa hnen atangin damna ropui tak mai a chang a hei vawiin ni ah chuan ti hian lo a vat a em lian tak tak phurin hna thawk bawrh bawrh mai a ni khawvel thlirna atang chuanin thil mak deuh mai a ni a. Nimahsela Lalpa hnen atang chuan theih loh hi a lo awm lo va, hemi in chanchin ropui tak mai ngaihnawm em em bawk si a hi kawm turin hei ka zu kal a, inkawmna hun tha tak mai min pe a, an chungah ka lawm em em a ni. Ani hi sawi tawh ang Pu Ke Vanlalsanga a ni a, hei hian tunu Naom Lalnunhlui kum hnih mi a ni a, helaia thu hi Pu Ke Vanlalsanga nupui Pi Rinawmi a ni a, North East UPC Kohhran an ni. Tunah hian Kohhranah hmang takin active takin an awm mek a ni tih kha ka han sawi hmasa duh a tichuan kan inkawm chho bawrh bawrh ang a eh a hmasa in hei hi Christian hospital Serkawna an zu awmna a kha kan rawn ti lang ve hrim hrim duh a tichuanin ultrasound ten an han in entir a cancer eh tih ngaihna awm tawh lo a ni tih te kha kan lo hmuh ve duh hrim hrim atan ka han ti lang ve duh a ni tichuan hei hi x-ray na vela te kha a ni ta a ni Lalpa hnen atangin damna ropui tak mai an chang hi ka lawmpui em em a ka channel min lo thlir sak. Tute khawngaih taka min lo subscribe a, like leh comment te min lo pek sak tur chauhin inkhawngaihna ka dil a, chutih laiin min lo thlir sak tuten thu rawn tha tak tak mai te min rawn pe a, inchungah lawmthu ka sawi a, thu rawn min lo pe zel tur chauhin ka han ngen nghal duh bawk cheu a ni. Awle kan sawi tak ang khan ni 12 February 2020 khan. Christian Hospital Serkawnah an zu awm a tichuan ni sawm March 2020 khanin damdawi in atangin beidawngin an rawn haw kha a ni a hemi chungchangah hian pi awm eng nge a nat tan dan te pawh kha khawngaih takin min han hrilh ta che. Kha kha He a natna hi amah khanin hei thawhah ang khan a rawn chhuak ta a ni. Chu chu kan fanu kan monu Kimi khan ka nu ka pa hi lunglei lamah i kalpui mai ang hei a awm dan hi a dik lo em mai a tia chu chuanin e i thu alawm le ka tia. Amah kan han rawn a, e in thu thu le a tia kan kalpui ta. Chuan doctor Serkaw doctor Phudintea khu khuanin a lo en a, kar leh ah thawhtanah rawn kal leh rawh u min tia. Chuan ka fate nen ka thianpa te nen chuan kan haw leh ta a kar leh lama kal turin kan inbuatsaih ta chuan ah a kar leh thawh tan chu a rawn thleng a kan zui entir leh ta pudinte bawk chu min lo admit ta thawh tan ni chuan chuan thawh tan leh thawh leh leh nilai. Chungah chuanin engmah ih chutianga a natna sawi em em an la nei lo a ni. Chuan nilai thawh tan ni ah hian ih enge hnar kha hnar tih fai he midang chhung zu tih faina ang a ni mai. Tiang ang chu an lo buatsaih ta. Ih amah pawh kan han inhmuh kha hei ka hnar chhung ka kaw chhung a kaw chhung tih faina ang a ni mai. Tiang ang chu min tih sak a a hrehawm lutuk a a awm pawh ka peih tawh lo a lo tia ni. E chutiang a ni ngai lo ve thianpa tih ti hram hram rawh ka tia. Hei nurse ho te pawn an hrethiam a inchhung khurah pawh damdawi inchhung khurah khan awm that a nei lo ni. Pawn lam hlir a ngaihtuah tikhan chuan a tuk zirtawp ni chu a rawn thleng leh ta. Khutah Pichhani hnenah khan eh englo x-ray vel maw zuk ti leh rawh u min tia. Kan kal leh ta zirtawp ni chuan. Khang ho zawng zawng kha kan zuk ti ta zirtawp ni a ni ta chu chu a tuk kha inrin ni a lo nia chhuak tura kan inngaih kha a theih rih loh a lo ti leh si a pu Dintea khan chutia nih chuan le kan tia ih amah a kha engmah a chin kha a hriat theih la ni bawk si lo va chuan. Thawh leh a ka tih inrinni a rawn thenah chuan a amah hei eng nge ih thisen san leh san loh vel khang vel kha an lo en a khatiang ang khan ih e chhuak rih lo mai rawh u eng pawh ni seng an tih avang khan kan chhuak ta lo va chuan kar leh thawh tan a rawn thleng kha. Enge ni kha khawl kha aw ultrasound ah zuk ti rawh u min ti leh ta hetah civil piah ami kha ih a hming ka theihnghilh daih mai leh ta a chutah chuan kan va ti ta chuan a tuk leh ah chuan thawh leh ni ah chuan ih. City kan kha khan khu civil ah khuan zuk ti leh rawh u min ti leh ta chuan ti turin kan kal leh ta chu chuanin eng nge hmanrua vel te kan han lei khawm a khatiang ang khan chuan a khawl a kha a chiang lo an tia kan haw chho leh ta chuanin nilai ni ah. Ti leh turin min ti ta kan chhuk thla leh ta. Chuan nilai ni chuan kan ti leh ta i khawl kha a lo that tawh avang khan chuan a result kha min pe chhuak mai ta si lo va, kan buai rilru ang reng khawp mai a mahse ih engmah khan lo sawi duh lo a lo nia ih kan han haw chho va damdawi inah chuan. Ih Doctor Pudintea chuan khawiah nge in lehkha chu a rawn tia ah min pe chhuak lova kan tia e ni tak chu a ti leh mai a ni. Chuanin a tuk leh an rawn thleng kha ih kan lehkha chu zu ngai chang turin kan zuk kal leh ta kan nupa bawkin mahse chu pawn ah an rawn thawn mek an ti ringawt a khami result a kha. Chuanin inrinni a rawn thleng ta a, eng pawh ni sengin chhuah hi dil tawh mai la tha ang a, eng nge ni a awmzia pawh hi ka hre lo ka tia nurse nu pakhat hi a rawn awm a, chumi hnenah chuan kan sawi ta e ngaw rawh ka lo sawi dawn nia a ih hei mahnia that vel vawl te chuanin chhuah dil pawh ngai lo va chhuak rawh u min ti mai zel a ka pu ah hian awm a awm a ni maithei a eng pawh ni se an thu hi lo ngaichang ve rih phawt ula min tia chuan inrinni zing a rawn thleng a rawn kal kha kan lo sawi ta chuan amah pu Dinte pawh khan a ni e amah pawh hi damdawi in hi a awm thiam lo lutuk a ka uat fan hian vawi thum chiah kha nih chhungin a awm a tia maw chu chu damdawi in chhungah hian awm ngaihna hi hre lo tlat mai a a enga pawh ni se ni e chhuak turin ka ti phawt che u nga tia ka fanu te lo awm bawk nen damdawi inah khan ih chu ka fanu kimi ka tih tawh min hruai tu khami fa George Lalmalsawma kha kaw tha lovin an rawn admit lut ve leh sia kan awm chen khan rawn awm ve leh tawh bawk si nen. Ka buai ang reng khawp mai a Serkawnah chuan amah pawh lehlamah nurse ho ten min hrethiam khawp a, ka buaina ka nih nawk nawk changah pawh ih mi an hrethiam a ka lawm em em a chuan hei kan pa hi nurse nu khanin aa engpawh ni sengin ih a a result te la turin kar leh lamah i rawn kal leh a ngai ang min tih vangin inrinni chuanin chu ka fate pahnih rawn lut ve leh te chungte nen chuan ih kan chhuak ho ta. Kha ka thianpa ka sawi ve dui ni. Chu chu inrinni chuanin kan veng kan ban nghal ta damdawi in atang chuan kan chhuak a damdawi te kan lei a tiang khan eng nge tul ang pawimawh vel te kan ti a kan chhuak ta chuan kan khaw lam panin pick up ah bawk kan chuang leh ta. Pick up kha tlang leh thei tawh si lo Zotuiah buai thlak tak maiin kan inzawn hawng leh ta tawp mai a chuan ah Sunday ni te kan han cham a tikhan kan vengah thawh tan ni ah chuan a result te zu la tur chuanin ka zuk kal ta ah amah pu Dintea kha awm leh awm loh kha ka han en hmasa te te a chuan a lo awm a ka chhuk tla nal nal a civil ah chuan. Tuna lehkha kha ka zuk la ta. Chuan darkar hnih vel ang hi niang ka nghak a, chu chumi a result chu ih mi an lo pe ngam lo a lo nia min lo hrilh ngam lo maw. Chuanin ih nurse nu a hming kha ka theihnghilh leh ta a ni aw chu chuanin ka pi nangmah hi. Pu Vanlalsanga nupui kha i ni tiraw tia aw ni e ka tia. Pu Dinte leh chu nurse pathum khan chuan doctor pakhat Tlansangi nula min ka hria chu chu ih an awm bawk a tah chuanin pawnah Ka pi nangmah pawh ih inbuatsaih ve la enteh hei ka pu kha cancer a lo ni ta reng mai si a a rawn ti chhuak ta tah chuanin a ka zawi hnawk mai a. A englai nge ka lai hian cancer ni ta ber. Chu chu ih ka tawng tha hlei thei bawk si lo. A nakinah chuan ngaw rawh ka pu ka tia pu Dintea kha ka pu khawngaih takin thil hi tih dan a la awm lo maw ka tia. Aizawlah in kal duh chuanin ka refer ang che u min ti ta a ni. Chutia nih chuan ka tia keimah pawh ka insang khauh a, ka thu hnawk mai a. Chuanin nurse nu khanin e ka pi insang khauh hram hram rawh. Eng pawh ni se tia. Nia chutia nih chuanin hei tih hi a lo nih tawh si chuan kan pa chu a eng eng nge ni ta le ka tia ka zawt ta a ni. A chuap hi hei a thim vek tawh awm hei eng a awm tawh lo a tia ni. Chuan a thin pawh hi hei a chhe vek tawh a tia. Chutia nih chuan ka tia mang ang takin ah anmahni nurse nu ho pawh khan mi an ngaihtuah mi an chelh reng mai a ni maw chuan pu Dintea khan ih a Aizawl ah te chemo te va va khaiin va kal ula ka lo refer sak che u nga min ti a mahse khalai ramah kha keimah hian ka hlauthawng tawh bawk si a ih tum ang chiahin ka kal ngam leh tawh bawk si lo. Ka haw hunah chuan ka thianpa hi engthu nge ka hrilh tur aw tiin ka buai rilru a ni maw? Anmahni pawn min ti tho a ni. Thudik i hrilh chuan ama nunah chauhna a rawn thleng ang a, min ti ve ta tho a ni. Tha deuh khan umm ni e ka tia Serkawn damdawiin chu ka chhuahsan ve leh mai a, mahse a lehlam takah chuanin ka thinlung kha a nat avang khan an lawng chair in entirna khalaiah khan kan thu leh a tah chuan ka rilruin ka tawngtai ta a ni beidawnna ruamah Lalpa kan awm ta eng thil hi nge ni ta le kan chunga lo thleng hi. Khawvelah kan awm a, kan khualzinna ram te, kan chhuahsan hun ni te a rawn la thleng leh dawn si a, hei tunah kan pa pawh tih hi a ni si. Ka tia ka thu a tiang lawng chair ah khan ka tawngtai ta a ni. Engmah dang hi mi rawn pe lo. Lalpa chu ring la aman a ti vek ang tih kha ka thinlungah hian mi rawn pe a ni. Chu chu a nih chuanin le ka ti engmah dang hi ka thinlungah a awm tawh lo. Kha hrehawmna zawng zawng kha Serkawn damdawiin ka pel dawn chiah tiin chu thu chu mi rawn pe a ni. Amah chu ring la amahna ti vek ang tih kha Sam ziak kah niin ka hria. Chu chu chuanin mi hnem ta a ni. An rickshaw ka chang a, Lungleiah pick up a kal kan nih vang khan ka chin an hre dawn si lo tiin ka chhuk thla ta. Mahse lehkha pakhat kha ka lo la la chhuak si lo. Khami kha lak chhuah a la ngai leh ta min rawn phone a, ka pi lehkha pakhat hi i rawn lak a ngai a nia aw an tia. E aw le ka ti mai a. Chuan lunglei ka zuk thleng a, kan chuanna motor kha lo inpeih tawh a, kan chhuak chho ta nghal a Serkawn pan chuan hei kan veng nu Sangzeli hian Serkawnah chuan mi kalpui ta, a rukin room chhungah ka lut a, ih kha damdawi ka han chho leh te khan ka rilru a khawih lutuk a, kan tap leh a room chhungah chuan min kalpui tu Sangzeli hmuh hlau khan kan han in eng emaw vel a mahse a inthup tak tak theih chuang si lo mittui lo tlan nen maw an ni khan tikhan pick up ah min lo nghak reng mai a a kan haw tlang ta hmiah mai a khawiah mah chawl chuang ta lo chuan. Mi an lo zawt a tikhan mahse anmahni ah pawh chuanin engmah ka sawi tlang lem lo mahse keimah ah khanin awm awm hian an hriat avang khan in lamah kan pa kha a hmel enin a lo cher tawh bawk si nen ih a taksa vunin a tuam a chu ringawt chu a dinhmun a ni tawh si motor kan chuanna ah te chuan ka ngaihtuahna a rawn lut a hnenah hian eng thu hi nge ka sawi ang le. Engtin nge ka sawi ang le? tih kha ka ngaihtuahna kawng tluanin a awm a, amahah kha natna rawn thleng kha a ni thei lo tih neh a insual reng mai a ni. Chuan dar ruk bawr velah in kan lo kan han thleng a, tah chuan ka fanu Kimi chuan ka nu ka pa result chu eng nge a ti, chu pawh ka sawi thei lo. Nurse nu number ka lak kha hei hi be rawh zawt rawh le ka tia chuan amah pawn nghak hlel takin long chair ah min lo nghak a ni enge ni ta le a tia e tha tih pahin pindan ka pan tawp chuan ka fanu chuanin nurse nu chu a zuk phone ta nurse nu chuan e. I pa kha chutiang khatiang a lo ni ta a nih kha. Mahse engin hlau re re suh u, zam suh u, tidamtu Pathian a awm alawm a rawn ti ve a ni pawhin tikhan i keimahni inchhungkhurah chuanin tawngtaina he khawtlang mite Kohhran Baptist leh UPC ho thahnem ngai taka min tawngtai puina kha a tak ramin kan changin kan dawng a ih Aizawl pawh pan ngai lovin a kar leh lawkah chuan hmuh theihin damna a rawn chang a ni maw. Rupui khawp mai ni kan ngaihthlak tak ang khan chuap leh thin cancer che vek tawh kha hei vawiin ni ah chuan sek tung mai ni chak em em mai ni Pathian atanga damna chan dan Ropui tak te pawh ama hnen atang te pawhin kan han ngaithlang a, kan ngaihthlak tak ang khan damdawi kha a awm chuan lo avang khan khalai khan damdawi eng vak mah han pek kha in nei tawh chuang lo tawh rawh tih ngaihna a awm tawh lo avang khan tichuan a ni leh nia hun bul lamah kan inzawt lo va, fate dinhmun fa engzah nge tu leh fai neih in neih tih lai kha pi awmi khan min han hrilh chiang leh la khawi khawi ah nge an awm tunah. Tih te pawh kha maw leh lawk a na. Fa hi mipa pathum kan nei a, chuan tunah hianin inpui nghak hi kan milai Lalhriatpuia a awm a, chuan kan te ber Lalchungnunga chu mite chu nupui fanau neiin khutah Assam Regiment in an awm a, tunah hian Shillong-ah an awm mek a, chuan ka fa u ber Lalnunsanga hi Lungleiah nupui nupui fanau te nen an thu ve mek bawk a chu chu amah hi umm Lunglei BDO hnuaiah khuan eng nge chawngte ah thawkin. Assistant angin a awm ve a. JE Technical Assistant in maw? Aw Pathianin fa te tha tak tak mai pe chu a lawmpui awm khawp mai hei vawinia inkumna hun te min han pe thei a chu laiah chuan kan zawh leh duh chu chu damdawi pawh sawi ang khan a beidawn thlak tawh vek a ni awmzia awm tawh si lo. Chu laia in dam tak danah kha kha laia kha min han hrilh leh thei langin a lo awm dawn em mai. A nih leh pi awmi han inzawt leh ta ila in pa khatianga cancer a nih hma khanin stroke natna te khan hun rei tak mai kha lo bawk sawk tawh ni khan kan hria a khami chungchang khawngaih in min han hrilh leh dawn a mi ang. E aw ni e. Nia kha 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 a stroke an na chho a kha hetah phaileng atangin sanghnih 18 kum khan L_A_D conference lawngtlaiah awmin kan fate an awm a tlawh pahin haw i va kal ve ang hmiang kan tia a heta tangin pick up in kan kal chhuak ta chuanin. Lawngtlai chu October ni ruk ni niin ka hria chu chuan ih kan thleng ta ruah te hi nasa em em mai a chung kan kal ni ah te pawh chuan mahse a dam takin an khua te chu kan han thleng a kan fate pawn min lo lawm thiam em em mai a a tuk inrinni khang vel te kan han hmang chho a chuanin. A tuk Sunday kan han hmang kan han inkhawm kal kha i kan fapa Nunsanga chuan ka nu ka pa hi a chiang lo deuh a ni lo maw a kal te hi a inthen hnulh hnulh mai a tia khatiang a lo chik na chang kha ka hre lo a ni chuan a tuk thawh tan an rawn thleng kha min rawn thlah leh ta haw turin kan kal ta ka pa hi a chiang lo a nih hi hei a awm dan hi a tia mahse amah chu hei tawng pangaiin a rawn teuh tawng tho a ni engkim pangai vekin chuanin lunglei kawng dawn sawmi ah sawn thingpui inin i chawl ang u an tia a ni chuan. Kan han ding motor atanga an chhuak tura kha motor kawngka an hawng kha ih leia bawk ni lovin a tlu thla ta e ka tlu a tia ih insawhna em ka tia na lo ve a tia chuanin kei khan ka han um mai bawk si lo va thingpui dawrah thingpui te lo han in a chuanin a man te pawh min pe vek an tia ni. A thlang lawkah thingpui dawr thlang lawkah chuanin ih hei dawr eng nge nepnawi ho naupang lawm zawrhna a awm a ni. Chutah chuanin a tute ho lawm tur lo zu en khan a lo zu chhuk a ta tang chuan a stroke chu a lo zual ta a ni. Dal leh alu leh chhang a lo lei a ni. Chu chu a man a pe em ka tia pe e an tia leiah hian a thu ta tawp a kha dawrah khan dawnah chuan kawng thlang lampang dawrah khan ehe ka tia ka zuk tlan thla kha i nu pakhat hianin vai zu rui vai putar zu rui a lo lut a a ti a ka zuk hre chiah a ni e khai ih ka pi zu rui a ni lo. Hei kan pa hi a dam lo a, a awm dan hi ka hre tawh lo. Hei ani pawn engmah hre lo a nih hi ka ti ta a ni. Chuan thil man vel kan pek fel ah chuan a kuah in ka kuah chho tawh a ni. Tikhan a intan a lo ni reng a. Mahse kha kha keini chuan engmah kan hre lo. Dawn atang chuanin kan kal chhuak leh ta, kan thiante pawh khan ka pu hi a khua sik a ni chiang lo a ni, ten lo tia a ni, malaria hei eng nge tibuaitu awm angah khan an ngai a ni. Tah chuanin kan haw kawngah chuan Zotui ho kha Zotuiah kan dah a, chuan Zotui atangin Haulawnga Pi Sangtei fapa Ruata sawn nuawm ih Mualthuamah Entir rawh, Mualthuam ho ka dah dawn alawm a tia. Kan va khal phei ni Mualthuamah pawh chuan mahse ngin zun kawng lam tha lo khan lo ti a. A damdawi te min han pe a ni. Chuan kan haw leh ta Haulawngah. Pi Sangtei te inah chu Ruata min hruaitu ka tih te inah chuan Pu Sena te inah kan thleng ta. Chuan zanah te khan a han inthiar tur khan amah a rit si kal thei tawh si lo. A ngaihna hi ka hre lo reng reng a, khawmpui kan ni vang khanin lunglei lama an let leh pawh kha ka hlauthawng deuh tawh bawk si. A engpawh ni se ka tia sumo kha zotui lam an kal avang khan kan chang a tikhan zingah mahni pawn inthiar hlei thei tawh si lo kha. Zotui kan pan leh rih ta phawt mai kan veng lam haw turin chuan khatia kan veng haulawng ka zotui kan han thleng chu ih kaih a ngai ta a ni amah in kal thei tawh si lo umm tia nih chuanin le ka tia zotui a pi biak chung nungi te inah sawn kan tlu lut ta rawi mai a damdawi an chawh chu ka pe a a muhil ta char char a. Dar hnih vel a rawn thleng a, kan veng pa Lalhluna hi rawn thleng ta a ni. E Lalhlun hawh kan pa hi min kaihhaw pui rawh tih tichuan ka haw pui thei dawn si lo va ka ti a ni. Ani chuan tlawm ngaiin ni e a ti a. An tuikhur thleng khuan min min kalpui ta a bak chu ih a zak cheh chho ta char char a ni. Chuanin mi pakhat hi a lo kal a ruat fel a, ruat fel i pu hi phur rawh hei kan kai thei tawh lo ka tia, aw ni e a tia a ni. Mahse ni pawh chuanin kha a taksa engmah ven ngaihna hre tawh lo mihring kha lo ni tawh si a. Piawm ka phur thei lo a tia khitah hnah changkawnah khan a lo dah. Min lo nghak a, tah khan min lo nghak ta tawp mai a ni. Tah chuan ta tang chuanin ih e tiang a nih chuanin Lalhlun in kan thleng zo lovang YMA phone phawt ang hawh ka ti ta a ni. Chuanin kan fapa Lalhriatpuia tuna ina awm ka tih mek a chu kan han phone hmasa a, a rang lamin rawn kal rawh ih YMA chu kan pun dawn tho va ka tia. Chuan kan phone zawh chuan YMA chu kan va pun leh nghal ta a ni. Chung pawh chuanin ruah hi a rawn tla tawh. Mahse YMA khanin tlawm ngai takin hetah Lallunan a lo buaipui char char a kan pa chu a kuah kal zel a. Chuanin kan fapa pawh chu a rawn thleng ve tho a ni. An pahnih pawh chuan a ngaihna a awm lo. Amah a rit bawk si maw? Ih amah a in control theihna pakhat mah lo awm tawh lo a lo nia. Chuanin sawmi hnah changkawn tlang liamah khan chawlhna in an sakah khan YMA te khan min rawn nang ching ta. Ta tang chuanin min zawn sak ta khaw thlengin chuanin a tuk maiah chuanin damdawi in pan leh mai kan duh bawk si a. Ruah sur nasa em em mai a mahse YMA kan rawn kha e a hma lamin ka lang u an tia tia nih chuan kan tia kan in sawng bawl ve nasa ta amah te pawh chu kan ti fai a chuan khumah te kan han mut a amah chuan engmah a hre lo chuan hei Englo motor awm loh naah chuan hlang kan ti mai khatiang ang kha an siam ta. Chung an siam te chu ama ngeiah chuan min phum tawh dawn a ni maw a rawn tia a ni maw. Nui lo kal teh min phum tawh dawn a nih kha a rawn tia a ni. E an phum dawn lo che nangmah hi i kal thei tawh lova lungleiah damdawiin kan panpui tawh dawn che a nih hi ka ti ta. A tukah chuan ruah sur bur bur karah chuan kan pa chu ih damdawi in panin YMA ten Zotui thleng min zawn sak leh ta. Zotui atangin sumo in kan kal leh ta. Chuan dawnah bawk chuan Pu Lawmthanga lo awm a, Phaileng ami mi dil chawkedar kha. Kha khanin min lo buaipui ta, ka lawm em em mai a, kan nufa in kan kal a, hei amah hi a rin nasa bawk si a, keimah ringawt chuan tih ngaihna a awm lo, kan fapa tan pawh tih ngaihna a awm hek lo. Damdawiin hmun min han thlenpui a, sumo te chuanin min han kal chhohpui ta. Damdawiin hemi nurse ho lo duty na thinah khan kan han indah lut ta. Tah chuanin ih doctor khanin an en kha e admit nghal in ni ang min ti ta. Engmah khang pawh kha a hre tawh lo damdawi in a luh kha. An Malawma khan an chawi sawn tur kha zun khum dur dur mai a khang te kha a zung tih pawh in hre lo a ni maw? Chuan a tukah chuanin ah a natna en tur khanin eng nge x-ray an tih nge ni khami a kha kan hmang leh ta civil ah chuan chu chu Doctor Johana khan ka pu hi a natna hi stroke a nih hi a lo ti ta a ni. Aw chutah pawh chuanin hei amah engmah a hriat loh avang khan ka bei a dawng ta. Hrehawm hi ka ti em em mai a ni. Engtin nge Ngaihtuahna hi a rawn neih leh theih ang a pangaiin tih kha a rawn awm ta keimah ah khan engmah a hre si lo mi in rawn kan sela engmah a hre lo maw ih tih ngaihna a awm si lo zun ek ram inthiar thei bawk si lo mahse mi te hianin an va han hmangaih em ka tia kan awm a natna stroke a ni tih an hriat ve leh khan. An rawn kal nauh nauh ta. Hei thawmhnaw pawh chutiangin kan lo keng tam si lo. Mutbu thlengin hei khulaiah Puma piana te ih engi te ho lo awm kha mi an ngaihtuah thiam hle mai a F lawma te ho chung chunga te khang ho khanin mutbu thawmhnaw maw Khatiang ho kha min rawn vawm khawm ta tah chuanin kan pa pawh chu a lehlamah chuan han enkawl sawngbawl pawh a zia ang reng khawp mai a, eng lovang che u min lo ti ta ni, ka pu hi stroke a ni ta, hemi a ngaihtuahna a nih leh theih tur te hian a changin han bawl thin ula min tia. Chuanin kar hnih kan han awm a ni, engmah a hriat loh avang khan. Chuan ih Johana maw doctor kha khanin ka pi Aizawlah englo va ti leh lawk ta che u si te khan maw chu chuan civil ah khan a awm lo a ni tatin min tia ni tah chuanin ka ti ta ih a tuk uat a rawn fang leh kha. Amah khanin a chhuah dawnin ka pi lo inngaihtuah ula ih Aizawlah chuan ih in thu thu a ni mai a tia maw? Ni e ka ti a ni. A tukah a rawn kal leh chu e ka pu i enkawlna hnuaiah hianin ih Pathianin damna a pe ang ih Aizawlah chuanin ka kalpui ngam lo. Heti hian kan nufa kan ni ringawt mai si a, hmelhriat kan nei bawk si lo. Aizawl damdawi in kan hre bawk si lo. Khang va zawng chawpa va ti tur khan khami chhungah khan kan pa hi tuin nge lo enkawl a lo ngaihtuah ang maw? A a zawn ram ek lo chhuak se engtin nge kan awm ang tiin a bulah khan ka sawi ta a ni. E ni e lo awm awm e, chu chutiang rilru i pu ngam chu. Kei pawhin ka ti, Pathianin a ti dam ang a stroke natna hi a ti tawp mai a ni pawh khan maw chuan a kar a kar thumna ang a nih chu tah chuanin a eng pawh ni sengin ih chhuah zai hi i rel tawp tawh ang u tih mahni khuaah in enkawl dan ngaihtuah ilang amah pawh hian hriatna te lo neih theih takah. Ka ti ta, a bulah chuan doctor bulah chuan ka sawi ta a ni. Chuan doctor khan e ka pi ih ka pu hianin hriatna hi a rawn nei let leh dawn ih in enkawl thin ang khan enkawl ula tawng bawrh bawrh ula be bawrh bawrh ula ih a chang leh ih hei nuihza khatiang ang te kha siam ula nuihpui bawrh bawrh ula tiin min thlah a ni. Chumi kan awm chhungah te chuanin. Khawtlang mipui te reng reng tha hi ka ti em em mai a, ih eng nge mi an rawn kan a mi an rawn ngaihtuah em em a chulaiah chuan ih theih pa tawpin kohhran hrang hrang ten damna te dilin an lo tawngtai pui a, khang kha a tak ramah keini chhungkua hian kan chang a, kan pa pawh hian a chang ni hian ka hre tak zet a, ih a dinhmun te kan ngaihtuah a kan. In kan thlenah te khan ti hian amah ah hriatna October thla in kan lut ta a stroke natna chu November ni ruk niin ka hria ni ni nga nge aw kha ber kha ka hre chiah ta lo a tah chuan kan chhuak ta chuan. Hei enge hriatna a rawn nei kha December ni 12 ah he hriatna hi a rawn nei leh ta a ni. Ropui khawp mai nia kan ngaihthlak tak ang khan cancer a a chuap leh a thin a chhiat vek hma kum 2018 khanin stroke natna veiin engmah inchhungkhurah pawh che thei lovin a awm a, chuta tang chuan Lalpan tidamin a chan chhuak a, chumi hnu a kum hnihna ah ihan cancer thi mai tur dinhmuna din laiin Lalpan a chhan dam leh a ni a, Pathian hian a hmangaih bik emaw ni chu tih mai tur a ni. Chuvang chuan Pathian rawngbâwl mai lo chu tih tur te kha i nei lo a ni tih kha chiang hle in ka hria. Chu laiah chuan a ni leh i cancer indam tak danah chu nge kan lo hriat dan khan damdawi ni chiahna kan sawi tak ang khan ei mumal a awm tawh lo va, vanram i han fan danah kha leh damna i chan danah khawngaih takin min han hrilh leh dawn a niang. Hei hi nia tha eng emaw zat ka dam lovin a awm a, ka ke te ka kut te che thei lo a, amah chu Pathianin damna chu a pe lo thei lo a ni. Pathianin malsawmna ka dawng a niang ka ring a. Hian damdawiina vawi hnih vawi thum te awm a hian cancer natna te stroke natna te an chi tin reng natna in kan bawm a mahse Pathian ban nei siamin ah hei nathel lam tangin mi pahnih hang deuh deuh mi pahnih lo kal a bike in. Zanah maw? Zanah. Chuan kalkawngah keini chhungkua lo a kal an lo lun a, keini chhungkua han kalkawngah lo haw a, ka maunu nen ka thiannu nen ka in lo haw a, mahse ka haw ka zawn a thleng chiah an hian ding ta bike chu hian keimah chauh lang a hian rang deuh in lo kal daih a. Ka thiannu leh ka maunu chuan dan engmah ngaihsak lo a, dan rang dawn in inah ka thleng a, ka inchhung atangin ei tha te la a, dan khata pawh rang dawn in min chhuak pui a, dan ka hriat ah chuan lunglei ah ka thleng daih si a, dan lunglei ah thawn ah lo awm a, thawn a tum a ka thleng a. Hian eh thawn a tum a nan hei lalnuam deuh pakhat hmeichhia lo awm a he ka pi hei nangmah sawi chu he he nia hei ka hruai e a ti a eh lo chuang tir rawh le chuang rawh le a chuang a rang rangin khutah sap ranga min thleng a. Khutah thleng te chuan a khutah sap ranga lal kha a lo boral tep tawh a nia. He hei hetah sap rama lal turin ka hruai e a ti a khawtan hei englo han lal lukhum te lal thawnmaw te min belh sak a kha nunga han tawngka thiam si lo. Sap tawng ka thiam si lo engte niang aw ka ti a, khata Lalpa nih a min hriat tir ta. Hian a bawihnih bawithum a Mizoram Mizoram ka ti ai Mizoram ka ti a, hian e Mizoram a ngai ni hei tia kha hmeichhia bawk min hruai leh ta hian kar lovin ka maunu leh ka tupa leh ka thiannu a kar lovin khutah sabrang bawk a lo thleng leh ta a he ka thiannu kha lalnu ni sela tupaha lalpa bengtu secretary ang te tih ta mai ang ni ta se he lalpa ni sela chuan lal zawng ber hei eng nge lal lukhum tih ber ang chi tin reuh a min bel tir ta ka tan e ngaw rawh u. Lo thu rawh u heta ka ti a, hian Lalin atangin chhak lam ka pan a, hian kar lovin ka hming chuan hei Banram ti tawh mai ang, hmun zau deuh zawl a awm a, kha zawl a mipui tam tak a ding lam ve lam tam tak a awm a ni, kha nungah khan heta chhak lam ka hawi a. Mi pathum lal pathum khitah. chhaka lo thu lo nia. Kha kha hmu ka duh bawk sia. Engtinge chhuk ang aw, engtinge ka lawn ang ka tia. Kha ka sawi la tak chuan lehlam ka hawi kar han ka bula lo. Hei rangka chak leilawn sei deuh mai anmahni lukhit atangin hawl tha a khat atanga lo chhuk a, ka bula lo kal a, lal ber kha hei hmasa mi kha lai ami kha hei a lukhum khum kha lim lukhum ang deuh te khum a sir leh sir chuan puan sen bat a kha ha sir leh sir ami te chhuk lo a lai ami chiah a chhuk a. E ka pu luk thleng maw aw e i dam duh maw ka pu tih aw ka dam ka duh ka ti a dam ka duh a ka ti a e lo chhuk la rei deuh in dam ang che a ti a kha kha lai a ni tak chuan la ring ka chah a ling lukhum khum tu pa chuan rei deuh dam ang che chhuk rawh a ti a ka chhuk ka. Eng ka chho chuan phai leng ka awm ta. Kha chutah chuan a ni takin damna ka cham ta zel a, tunah chuan hei ka dam pangai a ni e. Ropui khawp mai nia. Mizo tawng hi har a han sawi tur hianin eng nge ni keini a tawng thiam pawh hian hei kan sawi hleih theih lo kan bahlah nuai zel mai ni. Khalai han thlirtute pawh ina Ngaithlatute pawn in lo hriat a, in lo tinzawn thiam deuh te pawh kha a ngai dawn a ni. Tin nia kha ka sawi fo tawh angin camera han check a han thawh chang te a lo awm a, khalai hian subscriber te mit a lo kham a nih pawn min lo hriat thiam hram hram kha inkhawngaihna ka rawn dil a ni. Vawiin nia inkawmna hun tha tak mai min pe a, ka lawm khawp mai inchungah lawmthu kan sawi a ni e. Kan lawm lutuk e.